zingda sari kan tran pon zandar som le chan ve som pakhate kan thleng khatianga min zui tu te in chen na in te kam huwa ka pui thei ni se pui cha kom tak tak kan ni chung ka tlom te mi har sa tak tak kan ni kan unit fuai tu te nge po tho kho makal ve chok chok kan ni chu ti chung chuan tu ma hian kalaka cheng khat po in be se lawa tun thleng amin la din lawa wangin lom thu ka hril du chewani tu ma hian ka beng khriata kan lo tling ve ni chuan pute te ka fanui thun vengo ka fapai thun vengo tiemo contract kan lo thok venga kanin kan sa venga lir thei kan le venga ti hoi zonga tong kam min fa pakhat ma November nili zan thleng hian ka benga hian kan unit huai tu tele kan block huai tu te tanga ka tanga ala lu lo kala hriat lo wangin in thin in zawai chunga thin lung takin lom thu ka soyani zanina hian